no pang mak le dang dai bai joina tlong pui mar zote thuma nei doi hi a chiar tu te ta nin omna lai anei thi ma se soile soinu tlem tal thuma han no che hi klauti thang lak lo to in mi hriat themna ka dile kanau pan laya ka kom ngei em ka thien pain atak ngeia aton kalo serang cheu kumsang ni pathum tir lam mars vel kha ni ta in ka hria ka kazin mai chia hian thingtlang lama pasala nei dona wangin kalve tur min du sia kanuin kal ngei tur ani tak mai ani ati bur wangin kal lo ngam ta big lo kau tenen chuan kan kala kau naw nu ruthi pasal nei tur te khuwa chu mars ni som khan kan kal ta ani nei ni tur ni som pani ani na chu ma deu hlaking kan kala an kho kan tling chu rin ai na nom zeka khotleng la azau ang ran le ai zola om thang ma ni la ke chu thingtlanga jin ve wa hi kanom ti zong takani vea kan hoi kol vela rin ai chuan a khopui ve ang ran le karin phak ba kinanwa ruthi pasal tur pate te ina chuan min thlen tira an nila an lo zau zek rewa an hausa reu phian boga room khat mi khol room tan tin da ol an lo nei sa shim shima kanule keile kanau emi te chu kan thlenga kanule kanau chu khum khata muin ke chu an khum bul pia loka chuan chuata min mutira kanute munna khum thlanga chuan tukver hi oma han hona han en chuan rin ai na lo sang barda lo seng chuan tlak lumna tham sang ani tlat ka ngai rot thiam dan chuan fitnga vela sang ani mai thei ma se ka chiang che big lo anin thlanga chuan in te rok te abangda pasiem hi oma chuta chuan pitar le putar kumsam sari borvel hi an chenga an tupa kumsom pangmi vel anom puya chumi chuan naw mai che kumriat mi vel ani ani ome ma se kumthum kalta khan natlok na pom lovin athi thut thu kan thlen in nu chuan kanu te chu alo hril ani ome ni som pani alo nia ka kazin ruthi chuan amanga iwala chu tim thlate ati puita kan lom pui hut hut hle mai keila aphovo ka lo rive hlut chi lo ni ne nom kan ti hle kan thlen na te tlangwal an fapa chu ke ai kum ni vela no pangania ma se rin ai na pui tling reu phian kanula chuan inzirnan mangro min ti sek le tangala achan chu ama pon achung te hriat lowa tamwak lowa alo in ve thin wang chu lo ni in zot fu ka in ti phian le ngala min kalpuya kan zuk la duna aruma kan khet bridun le tangala mingal takhi kan ni vea ani na taka chuan he ka story jek tu tlong pui hi ka star thin rodan hena chuan in khwa hian nula chelo deu deu te hi anom lo mo milo ti pui tur te hi ishemia lo mo ka ti tang ang hel hola karoi nam ti ti chuan rotala a phok tok lekin a kai ve to bok nen veng chak lam deu hleka khian chelo do o masin hanri mila ati tamaya ka phurtan samai a sei zo rol rol chuan kal nga lang katia ka han kalta alom ke ai zot lang walta chu achung da chu milo lom thiam leya anom pokati ve le kanula hanrim chu rin ai alo chelo ro phiana re chumbat mai bil deu lampang ming bil deu kak mai hi ania anule paten aning po an ko phallo an fanu do lai nu no tia an kawania me chimi sa deu kani ve awang hian ka du ru ang rang le kanula rim chu zandar som pokhar le chen vela kan huwa kan thlen na te in hi venglai dewa omania kan ho chu kan la kai dun leya kan ti ti thla ke chuan nu nowi kha ka dure mai nu puya nai mai po ka durum rum mai ingtin nge niang thin parwat ti pain adara ka vedeng thaka anila chuan elungai ma ta che rota kom hi klauti puyang che ati lai tak chuan khoilai atanga ron chuak nge kan hre theilo mai chenau pangti hriat reng reng trapri hi kan hre a kan ding deuh chata kan ngai thla chenga no pang kan vel hrep to nu trap ang vel hi ani kan te khindana chuan kan han hoi vela kan kalna bul vela chuan in chu om deuh thup ma se an mu deuh vek to sia tu in ber atangin nge khano pang tap khalo chuk ang ti ngai na reng hi kan hrelo chuti ngai na hrelawa lu thak mang leilo hiat nop nop pa han hoi vol vol lai chuan
thok le khata kan bul ma ya khian khoi tanga lo choka lo kal nge ti hrial lo mai chano pang kumrian mi vel korpo shrip pha sam sei deuh nek nuang a mel pop mu chin thei lo ading zum ranga keila chu ka mu thut chu ka phudora ka kat nok le ngala chuno pang chuan ka pu kong ka bawa enroll ka local ve ka lau dewa ti chuan ongai no pe tak chuan atia ke chuan local ve ta che ma se tu ngai ni khuya nge kalitum ka tia chuno pang chuan veng thlanga kan ama api le apu te ne na kal katuma atia ke chuan ke ni chu veng la ya ania o kan tum kan kal tum na avain ang lo ve nang main ikal ngam ngem ka ti chu fe fel fai takian kal ngam lo tur om leine misol to turte anom te ani lo chuan lo tur anom vak leine atisam eta ma se kal pui ro ta chu alo khurna samai engmoni a hrian ni ka va sikro le thina ka bengbula chuan lo phun supin jona ka hlawani kalang aron tile supa ke chuan enge lo turom no pang mai ani hi I ho e mai ka tia no pang ka bula kalpa ke ka tum chu alom le to mi lo ro ta ka biak chung rei lo tia alo bo le de chu makatia ke chu he tiang paranormal supernatural lam hi kalaton velo awang chuan makatin atir chuan ka thim lo leya kan kal zela ka ngai to na chuan nu nowi ain chu no pang mak danglam tak chuan karel ru alo ne leya chuti kan kal lai chuan kong chak lam lungrem chunga chuan chu no pang mak tak mai chu ke then lo lo hian alo thua ke chuan so lai so alom le reng watania awamak ve thilom dan adik lo tak mai ka tia atlang opposite te chuan inain thlar thup le takala chumi lungrem mai chinau pangalo thutna le atlang in kar chu metal roll vekania ama mai chinau pang pinje te chu mu thei vek ma se a mel ero a mu thei mi lo mi han bia te la chu ngai no be le ngai na om tak khian min bia ke chon ka vapana kalro boi lo chukro klo hlang tlang che ipu te na chuan ka zuk tlang che tia han pum thlak mai ka tum chu atak sa chu vurang mai hian avot ngiak meya ka phuna samai no pang te bok chuan ka pu khoi mi lo hlang thlaro ti chuan akudaron phara ke po chuan ka hlaw ve tanani ka mul thi adinga ka mur choi choya ma se chu ka hlona chu ka tilang du big lo ke inti pau kho loya lo dan phet ka zonga kan pom thla tur chi chu thlifim ron tho chuan chu no pang sam ron chem leng mai chu ka song to nar ma po kalangai to phak lo ka mu ang ti ngai na reng ka hrial lo a mel chu minung mel ni to lo adang war veka amen mu te po chu alo war pup mai le ngala ka law lu tuk chu kong chara chuan nungzang so chor chuan ka hlut thlopa roda chuan milo kai tho vata milo nei vor vura roda kha atong chok thei mi lo kha achi vekani ber jono pangte bok chu tho choka adinga na samang kheng chuan anui tawo war maya anui ri te la chu achang le patling orol te chuan aron nui khek to or maya kawa hlaw e sawa anga tlanai ni la chuan ka thla ka za panga ka thlok chok dei tul tu hialang rotanen chuan bakle ngin kan thlana kan hoi kir to lo ma se anui ri ero kan thlan che chungin kan ria ingtiklai nge in kan thlen po kan hrelo a khur hian kan khur dun lok ani deuh ber mai kan chung te chuan milo boi som vat boka kan thoma thenom te kan ti har bok atu ka chuan chunhulama chuan kan tong chok ve thei ta chawa kom thlang pitar local chuan ka tunu ani chu nakina kalo hawang ati zialo hle mai ka ti pal min ngai dam don nia ati tamol mol maya roda chu kabula aron thua kom thlang no pangthla ni ti ka hria shilmei che katuma ka kha achil hlata ka soi thei mai lo ani min hre thiam don nia tia thupa choi mol mola khata tang khan khol khwa zan len chu ka sim chiang hle